Okay, ni lama chuan hi tlai ani a chuan hlama ni a vai hundum takan lo hmang ula ti chuanin tongtrai da lama kala hriton zel don ya hundum Kentucky lam kan pan dona sta chuan concert le engin ma program kan van nei le dona ta chuanin tongtrai pretorin kan nei le do chawa hundum tak na ni pan vai hunin no hmang don ya kan concert chu pathian zar ai tlo dang kan zawa le to ina na foi hunten nom tak lo hmang to in du sakna kan hlan le cheunga in ha thona hmang sang thanga te lo tluang ula mal som tam tak lo dang turin du sakna kan hlan cheu ani in na thona le in thil ti sang sanga pathian mal som tam tak lo dang turin kan du sak le cheu hai cái này là mà chúng ta đi ở đây là to zan hi kan pu lei thei lo thina hai zan ni ngot chu mut na tam doi ne kan bei to ma se pathian zara ka mu thei tura ngai la te mut kan tum chawanga vein hundom takin lo hmang ula chuanin in lo dam tha in lo sel do ne lo tong trai pui se ne